I lo leng duh mi? I pastor i ni em? Umm. Eng i duh? Ah, ka lo kal deuh mai mai. I quarter chu nuam em? Tlangnel deuhin awm rawh aw. Umm. A nuam, ka tlangnel. Ka kal tawh mai ang aw. Eh, lawkin Reverend ah oh Pastor ni lo i pu aw. Aw, u Rinhlu ni mai aw. Aw, ale. Chuan eng nge i sawi duh chu? I englo nia maw mi in thil chu an pe nasa dawn lutuk che mahse kurtai i duh em? E, a va lawmawm awm ve. Ka zuar a. Awle, hei Mizo thawnthu, Mizo story hi a bik takin YouTube a chhiar ah ngat phei chuan keimah thingtlang nula tih tluka hit hi a awm kher angem aw ka ti a, a tir atanga ngaithla ve tu ka ni a, tun hnuaiin ka ngaithla ta vak lo zawk a. A ngaihnawm rem rem khawp mai a, tin a hit em em mai a, view a turu thin zia te pawh kan hria a, ah a pui a ni he thawnthu hi Angel Pop si zia a ni a, tin PC Hras-a'n a chhiar thin a. A thawnthu hi a kal rei ta viau mai a, tichuan nikum lamah khan Sanghnih 20 pali lamah khan he thingtlang nula movie hi siam a ni a, he thawnthu hi a movie in siam a ni a. Thiam tak maiin Viali leh Rosie ten Rem Kalami leh Kalkurtai te role an rawn play a, tin mi dang dang te pawh an chang nual a, a hmuhnawm khawp mai a. Enga tinge hei an rawn chan ve leh kher kan lo ti mai thei a, amaherawh chu hei hi chu a tir te kha ah a hmasa zawk kha chu a en chuan in hrethiam tho in ka ring a, a kalphung a story en thin chuan in hriat ka ring a, tun tuma an rawn chan tur hi chu season one a tir lam rat kha an tleirawl lai tak tak kha an rawn chang chhuak dawn a, eh khang lai chheh velah khan a rawn insawr bing dawn a ni tih kha hre ta ila. A tha awm e. Pu Thanpuite in kutah chuan eng en sawi reng reng a. Hriaila chu ka hrilh daih tawh ang che chu. E. Hei chu Kalvari rawn biak mai loh danah pawh hian u Rinchuta ka ngainatna hi kg khat pawh tling tawh lo. In rilru awm apiang hian rawn puah chhuah pui nghal pawp pawp zel suh u. Pu Thanpuite inah chuan thil dang vang pawn a kal te pawh a ni thei a. Hmm, what a not funny thing. Nileng thap pawn ngaihtuah mah la, a chhan dang i ngaihtuah chhuak chuang lo ang. My friend, i rilru lo ti na lo la, U Rinchuta hian engmah hre chiang hmasa lovin midang ang thovin thiam lo a chantir che ni chiang ang. Ka ngei a nia. Tichuan hei tun tawhah hian a changtu tur te Diki Renthlei, Diki Khawbel, Kalvari, Kalkurtei rawn ni dawn a tichuan Sangte Chhangte, Pastor Rinhlua, Rinchuta, Sangsangi, Remmawi, Remkalami, Duhawma hmar hi a hma pawn a chang tawh a, Sangkhuma a ni a, Aaron Malsawm Dawngzuala phone vela a nia Zoram Pari hi Pi Ler Lawri kha Pi Bin la dar i rawn ni dawn eeeeh an fu em MSc hmar hi nu Noia a rawn chang dawn a ni. Hei Kalvari hi Diki Khawbelin a rawn chang dawn a, a inhmeh dawn khawp maiin ka hria hmel te pawh tin a tawngkam te reng reng pawh hi a inhmeh sa hrim hrim riau a, tin amah thingtlang nula tak tak a lo ni ve leh zel bawk nen. Nauara chu ka rin lo deuh mai inhmeh ta phian mai chu Sangsangi rem kalami a rawn chang ta hlawl mai a ni hi a zia lan dan thin in a inmil thei ngem aw ka ti amarawh chu hei en chhin ang. Misa ka ngei tawh dawn ka tih kha. Ho e. My friend. Mi sikul rai. U Rinchuta hian eng ang hmeichhia nge a duh ang le? Pastor nupui tlak hmeichhia te chu zawng ru veng chu. Naktuk ah va leng ila. Kan zawt anga ni mai lo. Zil zah thlak e a. Ka zawt mai dawn lo. Ka tei zah zel chuan i chan duai a ni mai. Aw, tun chin ringawt atang pawh khan a sam leh hmel ringawt pawh a ni lo a, a mizia lan dan zawng zawng leh khawsak dan zawng zawng a tawngkam zawng zawng nen a Sangsangi acting thiam zel ang chiang hle in ka hria hei a hmel te pawh a inmil kir ker khawp mai a nih i duh hmel khawp mai aw Remkalami hei Diki pawh tawng nem sip sep a lo ni nen an character tur hian thlang fuh viau maiin ka hria. My friend. Nge. In vawk ka ti bo. Enga? Si. Kalvari, tui tawm bo daih zel a, tunge biak leh tak? I, i, vawk, vawk. Vawk a? Vawk biak thu awm ami? Kan vawk ka ngaihtuah a remawi ka phone alawm. Hei, eirawng bawl a hun dawn min rawn pui rawh. Awle. A hei pi bin la dar i a khai a hming a chang chhuak zo dawn rem rem khawp mai a nu partei kan hria ler lawr i a nia a hming chherna pawh kan hria a. Hemi hei mitthla lo lang thin aw amah hi mitthla lo lang ka mitthla lo lang thin pakhat a ni he thawnthu ka ngaihthlak khan tichuan midang chu kan hria mipa ho chu kan hria a Rinchuta te pawh a tir a lang tawh a an thian te pawh an role a rawn hneh viau tur a ngai la a rawn ti bam tu an awm lo tur a ngai ta ila a hmuhnawm dawn viau in ka hria a ni hmeh a an character tur hian thlang thiam hlawm ang reng viau in ka hria a, en a chak awm tawh khawp mai hei ngawrh takin an bei a, a rawn chhuak thuai dawn a, kan en thei tep tawh a, ah a rawn chhuah tirh phat ah khan a trailer pakhat a rawn an rawn tih chhuah khan trailer tih ah an eng emaw ni an rawn khiu riu zeuh ah khan maw an rawn dah chhuah zeuh a, ah pastor quarter a kawr daih a va zawrhna kha khami. Ah khanin a mood ah min ti cheng nghal a ni a, thawnthu ka ngaihthlak tirh ber a, a mood ang deuh ah khan min rawn chen tir nghal tlat mai a, Kalvari reaction maw kawr daih zuar a reaction te tin ah rem ka lam in lo nghak a lo bih thla tin rin chu ta chut lutuk maw uang miah si lo kha aw kha khan a mood ah khan min ti cheng ta tlat mai a ni. Aw changtunu leh changtupa tur te pawh an inhmeh hle mai a tichuan hei hi eng nge a story hian eng thleng nge a awh dawn a eng chin hi nge an va chan chhuah dawn phei chu ka la hre lo chu chu En hnu a hriat chi chauh a ni dawn a, amaherawh chu tuna kan hmuh chin zawng ringawtah pawh khan ah en man hla tak a ni dawn tih hriat viau mai a. Ah season one bik kha mi a tir a kan ngaihthlak hmasak ber season tir lam ah tuna kan hmuh ho te kha a ni hlawm a, khang ho khan rawn chang an rawn phawk chhuak tha hlawm viau in ka hria tun kan hmuh theih chin riah chuan tin ah hei a nu a pi ber Bin Ladari pi Bin Ladari pawh Den dawn fia fia khawp mai ang tiang chian hian rawn chet dawn maw? Ah changtunu te pahnih changtunu te thian dun te tin an thian te an gang ho te maw tin rin chu ta engtin tak nge an rawn chet ang a nghah leh lawm rem rem khawp mai hei tun hnai hian Mizo film thar a chhuak nasa em em mai a ah hma a kan en ho thin te kan preview te khang kan tih thin ang chi te pawh kha ah ka ti hlei thei lo khawpin en tui awm loh khawpin tun hnaiah a rawn tawm a zep thu cheng lo va a then then chu kan han en a amaherawh chu hei tun tuma thingtlang nula ah an rawn siam tur zet hi chu min ti phur khawp mai a min ti en chak em em mai tun hnai A tun hnai chho ti tiang tun lai chho ah chuan hei chu ka nghah hlelh ber pawl a ni en ngei ngei pawh ka tum ang a, vawi khat en mai a duh tawk chi pawh a ni lo hial mai thei a, tun chin kan hmuh chin ah chuan kan han en phawt ang a, engtiang chi in nge an rawn chet en che hit em che hit lo em tih te pawh kan la en ang a kan la sawi ho leh tur a te pawh ngai ta ila tun chin ah chuan hei min rawn khilai theih chin kha a la tlem khawp mai a clip tawi te te kha a ni deuh mai a. Amaherawh chu kha lai chin ringawt te pawh khan a rilru a hneh ang reng viau mai a, rilru hmin nghal sar mai a, chuvang chuan nghahhlelh awm tak a ni tih zawng kha ka sawi thei rih a ni. Nangni pawhin in nghahhlelh ve tho ka ring a, an hmel hi an inmil em em vek reng ringawt pawhin en a ti chak awm em em a ni. Subdivision shot la pawh nila kan tisual lo tih vel a zawn takah hian a awm. Zawnah hian.